Nimin June ni 13 a Trinity Hospital Aizawl a boral Pu Zaiawna chu doctor ten a thi tih confirm in a thih thu puang tawh mah se a la thi lo tih Pu Zaitinkhuma Lalpa Kohhran Thar Chhuanthar Tlangnuama an Secretary chuan a tarlang. An tarlan danin a ruang hi inthlenpui a nih hnuah a mar a rawn phu thar leh a. Tichuan, vawiin June ni 14, 2021 thawhtan ni chawhnu lam thleng khan a pangti a la lum bawk a. Oximeter hmanga an endik hnuah pawh a mar phu a la awm a, a taksa pawh a la khawng lo a ni. Pangti lum reng chung leh mar phu awm reng chunga invui liam chu a nupui fanau, a tu leh fate bakah chhuan thar mipui ten thil tih chiah an ngai lo va. A pangti a la lum a, a mar phu a la awm chhung leh a taksa a la khawng hma loh chu vui liam mai an la tum loh avangin Pu Zaiawna vui hun tur hi tun dinhmunah chuan sawi theih a la ni lo a ni. Engtin tak awm zel ang maw?